Hmeltha tih zawng a inang lo va, tuna ka rawn tih chhuah tur ho pawh hi mimal mit, mimal ngaihdan thui tak a rawn nghat dawn a, vawiina ka rawn tih chhuah loh te hi an hmelchhia pawh a ni chuang lo a, mahse. An hmelthat vangin heng mite hian viral ve chiangin ka hria a, chungmu chu ka rawn ti chhuak dawn a ni. He school naupang te hi a hmel hi tha reuh khawp mai a, mahse camera ah hianin filter chu tlem a awm a nih ka ring a, a hmel han var danah khuanin a takah khawtiang khuan a var lo mai thei a ni. A la rei lova hmahni ve lawk khan a rawn viral a ni. A hmel tha reuh khawp mai naupangah chuan. Mahse hemi lo pawh hi ka sawi ang khan hmeltha tak tak chuan a awm a. Kum ruk kum nga chho bawr vel a nih kan ring ve deuh ngawt mai a, kum kum sarih la pel ka ring lo ka sawi sual loh chuan maw ka rin dan mai maiin a fel hmel khawp mai a hmelah pawh khuanin a hmeltha hi chuan fel hmel deuh vek maiin ka hria. Tin chu nia nu leh pa te tute nge an nih khawi khua nge khawi school nge hi An teacher ten an laksak ami niang tih te hrian awm chuan in lo sawi ta ula hmel tha reuh khawp mai he naupang te hi. Chuanin hei tun hnai nge ni dawn ni Facebook velah thlalak pakhat a rawn viral leh he nu hi Mizo an tia sap a ang ka ti khawp mai ti mai la a ngo siamah khi a hmel khi a Mizo lo hret em nge thlah pawlh thei lo niang aw tih te ka ngaihtuah a chhe lo ve reuh khawp mai a. Hei hi KTP General Conference kal vel tena thla an lak sak a ni mai angem aw tih te ka ngaihtuah a ni. Umm kum 30 chho bawr vel chu ni kan ring ve ngawt pek a, a la tling lo maithei a, a la tling lo nih chuanin a tling tep tawhin ka ring a ni. Hmaifang awm danah khuan. Naupan hmel zawk zawk tawh bik lem lo chutih ruh chutih mek lai chuanin tiang kum vel ka rin a tiang ang hmel la pu thei hi umm he a naupan lai hian hei pawh hei ai pawh hianin a hmel tha leh zual ang em aw tih te ka ngaihtuah a nge nia tirah tha vak bik lo kum 30 bawr vela rawn glow up te pawh a awm ve thei tho a ni ka lai kha a hming ka hre lova. Thlah pawlh a nih leh a nih loh ka hre lo, Mizo ang lo ka ti tep mai, mahse Mizo chu nih ve ngei rinawm. Chuan a dawtah he naupang te hi a nia. Keini chu uite kan nei zawh te in nei em? Nge eng nge in nei? He naupang te hi aaa a hmel a tha satliah ni lovin a Cute tel bawk a ni. Cute deuh khawp mai a, khawi khaw naupang nge ni? Umm khawpui chhung tak naupang chu ang lo khawp mai a thutna vel han en hianin tlem a khawpui lo lam deuh hlek khua a nih hmel a, chu chu ka hre ta lo va ni. Khawi khaw naupang nge ni ang aw hmeltha reuh lutuk a, a cute reuh bawk sia nu leh pa te an hmeltha ngem tih te ka ngaihtuah a ni. Chuanin mahse ka tia mi then tiang anga naupan laia cute tak Glow tak te hi an upat zel hnuah hian an tha zui lem lo tlangpui ni hian ka hre thin a ni. Naupan laia tha vak lo a kan lo ngaih kan en mai mai rawn glow up hluai te hi an tha reuh duh khawp mai a, mahse ka hre lo le, hmeltha thih ngang chiah pawimawh nge mimal ngaihdanah ni se aw ka lai kha. A dawtah hei hi a ni a Thenzawl nula a ni hei hi chu Thenzawl nula mahse a hming ka hre lo va. Umm a tha ve reuh khawpin ka hria a, nge hei thil reh reh chu a angle a zir te hian a ni ve angle maw umm tuna a lan dan angle ah sa chuanin a chhiat chhe lo ve reuh ka ti keimah chuan mahse nichina ka sawi ang khan mimal a innghat a ni hei hi. In mitah khan lo chhe fu mai thei mahse ka mitah chuan a chhe lo a, a tha ve pawl tak niin ka hria a ni. Chuan hetiang vawiina video ka rawn tih lan loh te hi in chhia ka ti lo va, a entute zingah pawh tha tak tak in awm a ni tih hi ka sawi chiang sak ngam a ni. Mahse he Thenzawl nula hian. Umm hmeltha zia te pawh hi a lo inhre ve ngem aw tih te ka ngaihtuah mai mai a. An inhre map lo a ni, hmeltha te hian hmeltha hi an ti lo thei khawp mai. An arngeng leh hmelchhiat zia an ti vel a maw, status ah te an chhiah hi an ti thei khawp mai mahse mahni en dan aiin midang min en dan hi pawimawh a ni. Chutih rual chuanin mipa te kan sawi duh chu mipa te hmel ah hian an han buai khawp a maw, hmel hian Thinlung thatna keng tel lo tih hi ka sawi duh a, hmelthahna zawng an rinawm lo va, hmelthahna zawng hi hrawn te hi an nuam vek lo, sual tak tak zu heh ve deuh deuh hi an lo ni duh lutuk, an tam ka tihna zawk mawle aw, an ni vek lo chuang a aw. Chuan hei hi khawhar in zan nge eng programme nge an tih laia mi pakhatin a hriat miah lo a lo lak ruk sak a nih hmel a ni. A dawttuah chuan he phir unaute hi an ni. Ka sawi tak ang khan info hi ka nei che khawp mai a, hei hi chu a rei ve deuh tawh a, kum kum li dawn a liam tawhin ka hria, hemi te thlalak a rawn viral kha phir unau an ti a, umm hei an ni ngem phir unau ka sawi pawh chu dik angem aw a inang khawp mai, Aizawl lampang niin an sawi chuanin tunge nu leh pa te hi ka hre lo an hming pawh ka hre chiah lo, chu info ka nei tlem. Min hrethiam ka ngai. Hria in awm khan comment na lamah lo sawi zel lo la, comment na lam kha lo chhiar tel zel lo la, tah khan a hriat theih ang tute nge an nih tih chiah kha. Umm Sunday vel an leng a ni maithei a kha mi thlalak vel kha a rawn viral hluai mai a ni Facebook ah khan naupang hmeltha tak tak hi Mizoramah kan lo kawl a ni. Hei tun tumah hian mipa te pawh hmeltha tak tak an awm a, mahse mipa chu a hrangin ka la rawn ti dawn, tun tum chu hmeichhia bik chauh a ni. Umm an len hunah. Nge an rawn nih anga an rawn globe tho ang em tih ang hian tih te ka ngaihtuah a, globe lo mai thei a tih ang hmel te pawh an pu reng mai thei a ka hre lo le. Tichuanin hei Shillong lampang daih ti ve ang aw, Mizo chu ang chiah lo va a dawr kan en vang vang hian hei ka hmuhsitna lam ni lovin tlem a khawte Ih thingtlang ti mai la, khawpui lian lo tak, khawte ve tak dawr hmel a pu ni hmel hian hu chi nei tahna te lang a, chuanin a lo nghak tu nu nula hi a tha reuh ang reng phian mai, mahse in hmel ah in mitah khan lo tha vak lo mai thei ka hre lo la kha kha chu umm a chhe lo ve reuh khawp hian ka hria a ni, umm tih vel chu a ni. Hmel hi ang ang a pawimawh nge? Mahse hmel ai chuan rinawmna hi pawimawh zawk ang em tih te ka ngaihtuah a ni mipa te. Hmel tha rinawm lo ai chuan hmel tha rinawm pawh kha tha lo tha viau mai thei a ni. Awle thliartute eng pawh ni se tun tum tan chuan duhtawk rih phawt mai ang aw. Hmuhnawm ilo tih ngei ka beisei. Lo enkawl tha ang che. Tun tum atan chuan mang tha rih vek phawt ule. Inhmu leh theuh kan tum dawn nia.